Jin hoa man mota kastepa chukhan Mr. Choi nen chuan lawin ngaiin Mr. Choi chuan proposal chatakani kha tin a presentation kha chati thulo shila min lo ko langche tin a card chu a pitil bok chumialet le lama chuan geini chu a hmuwa in hui thinrim taka kal chu changrel chuan alo umzui ve meka thinrim tak khian chiket khamin pero ati por hlara in nena cancel niin an honeymoon man na tura chuan ama chawa kalatumani in hui min long ha kro tilum lom ma se angai thadu to lo Mr. Kima chuan a beng lo che chu iwan nei hle mai ati lai mekin apa Mr. Han chuan dim lo bak sakhian a maya aron beng chora mani meichia po veng nei lo tin akal san le ta ni sangjuna chuan project kha ramdang architecture firm a thon turania ma se Mr. Choi kha ron enroll fatin ramdang te chu midang la ka fair takin an che turani atia ati chuan jin ho chuan fair ta ka ti tur ani reng ani a harsalai ber chu a zauta e alo ti ve boka tejuna chuan in nei chu enge ana arun ti dek deka in betna I chaklo kha hetom turini lo tin sangjuna hne na chuan ado kan hi thian fairo ati zui zata hlau thong talu tu khian a computer te chu a kwa ngal chunga a chaye I du dan chuan umro ma se lokan pelawang che tin ruma chuan alu sana akal tamak bok ti chuan angai vin be se chuan the mart museum contract nei theidan tur ka shiania avatita sango je in shangaim ati chuan an beng chu aver ta zar mai lon shak te chu ge ni kongka ki khian an loading chapa tuma anom lawani mel ge ni champa unha khan lo muin ge ni chu akol ta ngal vat akol chu lapei lovin a off maka gein katipal ishat lovin dollar sang khat kalo puka khapa movie star kha fakna lo langa bank ange mani ka rulet lenge nge yangche tia ain puang mulmul lai chuan nang michimom tin anron huwa an ta ngalani geini awa ho chuan akongka card panhi lo tla chu achara pakhat chu in nei somna card kha lo ni pakhat le chu a in lilam na tur thu chwa lo ni mangang le thinrim tak chuan un ho chu akol ta ngala an lo le in zela wang chuan kol po chu chang thailo sangjuna chuan the mart museum company nei tu chu MS group ania chu chu ipa champani ati chuan tejuna chu alo bunghata chunjom lein professor Pakchol Hanan Sangoje building chu a designer chu chu MS group nei tu hian a it emema ti chuan the mart museum contract chu pe katuma chu chu alo hnola atia jin ho po chuan ma se Sangoje chuan a hne ema wang chuan ala thenghil theilova ati chuan tin alo bule ngat he hi diktak setani chuan contract chu a cha bi berani chu phur takhiana tia Sangoje chungchang chu chuichang phutangu alo tileta tungei pa chu ni reng reng ati le chuan a shiruta su suwa an hanchia chuan makan tilutuk heimi chu arondak lut hlola tejuna chuan alo zem ngal chung jin ho nen kanin dei dona ati chuan jin ho chuan va bazar mai maila horo alo ti sandu leka geini a chut ngui bur lai chuan apa hnena chungin kola dongta bahla nok nok hian tinge tunang huna te min lo biak I cholai mi idam chaim atinuaya apa chuan meya aron ho tur thurun sein geini chuan a inan lilam tur vel chu aron shet a hlaulutuk sango je chu hein hiania geini pa design ani hetiang hian min run hmu ni vai chuan kathi ni mai atimul mul kong engi motal chu omang tin
a poisa khol te chu a han ena alo nei tlem ro puisi chi ai thutin in hui tin in hui pindan chu awa honga pindan rock mai chawalo ni to si jin ho anu pian cham chu lo lo min anu chuan au pat ta sot chu alo lungai dewa jin ho chuan mi ten kan pahni chawa kan chwa te hian kabial noi mon ti chin che kha tin ti hlim dan chu a shelutuk anu chuan heimi nen chuan in nei nge se ati hle buka in nei lam anu ina soi chuan ngai thlape lovin kol la derin akal santa yong sioni ron kal chuan a chape mo ti chuan lungai lu tuksu tin awa hnema nge ni chuan thila lo eilek cho khe lo ni puisai neim lo ti ngalin yong sioni chuan alo nei bik lo ipai shil thei mai lo mi ati la chuan kapa hi isha chiang lo ni alo ti boxi sangjuna chuan professor pak chel han hian anu pui thita tan sanggo je hi asa ma se he in sakhi kumsum thum liam nuwa po ala phu chuak lo ni apun lamlan dan ringo ta chang chuan a simple hle ni Mr. Park sakatan chuan atia jin ho chuan ama inglena awom dei chuan tunge lua atia afanu nei chunin alo ti chuan ngai dan thar nein sangjun da chuan jin ho chu a hmel thatam hang changkai turin atita geini chuan anu chu ngai tua chuakin kapan min pom theinan ka beve na salutuk ma se ti mai hian kom le si tiang nianga hi chuan ka chap ve the ni ti ro vuina ka chapanga chuan bul ka chan chele ang kanu fanu hoi sen kha kanimi awalom ati sapa atu ka chuan thil shelok theinen chuan in biain kho chaklama changin mi chata ka local dona ikong arun hansak don che ni lo chel tlang che arun tia ti chuan sangjuna chu aina chuan run kalin bela me chuan geini chuan phurlu tu khian alo hun ngala in neina mi kha anin tirwal chot kho chaklama changin I local mialem alo ti chuan kan office chu gangna ma oma ati rual chuan kharkhum le ngalin arun dak chuak lea ibial pahur zet kha chinang che afati le sham a tak tak ani hi ati nuap in chunga chuan kol dong zui ngalin nice department store changa lo kolani thule a local lok manem ti te chu anun zota lim takhian ka local ngalang atia ama dokan order tu pa kha lo ni order te cancel de turin hmulo du hi lo ni a fan toy kal tlong lu tuk chu a cha chuak hle a Mr. Choeli Mr. Hana changriola pa kal dun chu jin ho chona to ka Mr. Hana chuan jin ho pa thita kha ka chian chatak mayania tin local zia turin ka ti che kha kanin hi I nang che in run en ro chu chhun kan nei dona lotel ve ta che atia jin ho chuan ni da nga le ati chuan Mr. Choi chuan em architecture ten proposal in ron thelu le vat ka be se tin akala Mr. Hana chuan nui chung hian tumru hi chani ma se tui tak tak na le ti vut he adang lam nan che turani ka soi chan kher chini lovin tin akal san felia man lai hun sha chwa terin an in lungai takin anu nen chuan an chhuasana chuti lai chuan Mr. Hanale changrio la te chuan an in chu lua turin an lo lut ve chia chutia angai to lai chuan sangjuna hi arun kala jin ho ne na chuan khanu kha afanu lo nia khanu furniture mak de design tu kha park chel hana fanu chu lo nia kumsom thum lai mi pui ma a in pho lang to lova afanu chuan anin chu minen tir kol phal hi karing lawani thei ngilang chance kan nei chuang lawang atia jin ho chuan kati theyang alo ting ngata changrio la chuan anu chu dot lo shilin anu pui ne na honeymoon an man nom zia te chu alo shilai mekin apa chuan alo kol velia apa chu vamhungalin angala chuan alo chui sak shep
khoya ngei biro ka ati chuan I hmu phak lom turin min ti ni kha alo ti velia jin ho hian damat project hi angai vin riau mai ati chuan a in rol lemo atia I tik tik nga yang ringut mang kha chuan I hne to lowang atia apa hne na chuan jin ho mai mai la ka hian ka chan lowang tin in ring tok fashion hian atia in hui atile dek deka kha ming kha alam po lam risu alo ti shep ti chuan Mr. Kim hne na chuan damat project le Mr. Choe chu chui chang tur chuan ati ngala jin ho lowin veng tharo tun chum chu kanin be tak tak don ania ati supa jin ho chuan gei ni chu vatlo vele donin gei ni chu ina alo om lofa yong sia ni chuan in hui room rock so lo thei turin tira ati dek deka yami sango je lilamani turpo ti to mana kalaya mishang lalu turin min tiamo kapana sha chuan ka theni mai chilper sok sok hian atia acha no chuan sumnei dan ol sam berani chu ati pon ai kadulo ati zela jin ho chuan nga pa chuan tin in pon lam chu thla lo la un ho chuan lo thlir reng geini te chuan un ho chu an ron huwa an zui tangal jin ho chuan ron puin mangai na kong mak takin e ni hi aron tia an tlan thui ma chuan geini chu a in chui thal ta pop ka cha vaman ro ati molmola wang chuan jin ho chuan a zui le ta vanang ching tangalin geini chuan khoya nge ka dollar sing khat abang alo mem ati bania ya ka mang vek to alo ti si chum pop popin engtin nge ka ti ta kang atia un ho mela mu chuan alaina tle tatlat choi ei chaim ati zui lea ei tur chu le sakin poisa chu mang bangi nei to lo tak sitem ni kapa thathumi na ron ho ma do na tuna poisa kamu mo zia hi shiaem in hui rum po lwa turin ka zor pha ati le chuan an bullo ka chu jin ho chuan lo shepa in lwa tur mo tin abinga ver ta zar mai un ho chuan restroom ka manglo ka nge ati chuan run man muang che tin akal tir ve maya jin ho chuan yami atlan chha ni kha ati la chuan lungai su un ho chu do chhoi ching ani lo tin alo la chan lutuk ma se avada chwa chuan atlan chelai chu awa hmuwa ake ati ulawang chuan damdoina jin ho chona kalpuita ka shwai hong che tin akaya tingei chate mem un ho min man saka bil min pek sak boka tuna min shwai hoi tum lea kanin hmutir kha chuan chutyang mi chui ni hmel si lowa ati chuan tunang huna hi chuan kalome ti mai ro alo tia medical bill chu ka pilet liang che ati chuan poisa in min rulangai lawang tin a in chung hmutir chu adil ta geini chuan lau thong takhian kapana ron tir che mi atia signboard a sango je ti ka hmuwa ipa chu ka she hleinem room lwa turin e ni lom ni atilea inan thlen chuan sango je a mishang ka lu tir thelo tin lu san mai atuma kong khara chuan lilam na tur thu chu lowin bel kalin pot thalokin apaya jin ho chuan lo charin lon shak ne na ini chanem ni a chae ka poisa tlem hi puk mai ro atia lon haratum chuan room lwa tir mai tur chuan atilea ka deposit ringot poin revak lo chu a chan theyang che atile zat geini chuan engtin nge mi pa chu ka lwa tir theyanga ati lai chuan yongsiani chuan kong khar chu aron honga jin ho a hmu chuan in neina mi kha lo tin an lu sana yongsiani chu rontak thalein lo ngakla ariru min kan tumange aron tilea in chunga chuan khapa kha room chu lo tir du lawami a chaviau lawami poisa neya ati chuan yami engtin nge mi pa chu ka chen pui theyang a thlak lu tuk lo tia
chu tianga I hlau thona ngai hleinem atan te chuan lungtum le thingtlo nang bak ini chuang hleinem tin toyanga khana lo ngai nget lutuk mei che in loi chuan a tha fe jok in hui pon a phat san che kha toy chan nei hi anuam te mai ania ati zui zata han swang to chinin jin hoan ei tura siam saklai te an bazar dun dan tur velte rukru aman saklai velte chu a han swang to a kul don riau hian a sheta ni ti chuan luatir chu a phal ve ta a office avalet le chuan sangojeya ruma luatur thu chu a shilta a sangjun hemi le tejun ate shilmia suangche lim takhiana tia zana chuan sangojeya chuan luaturin akalta a contract te an sign fil lai chuan sangjun a chumelin tinge mani khan hetai local tina zota in soifia atum lai tak chuan a chanu chuan in la zeideu hian inin siatna arei to hle niang alo tia sangjun a chuan shethiam heklo jin ho hi chu I du lo sham ka be se ti pa a khu pa toy sakte chuan lai deuh hian inin thup lo hle mai alo te le a geini chuan thalak lo tur kapana phal lowa fridge le washing machine kanin man cho mang khazung kha tin thosana tuma jin ho chuan soibel tur ka nei lo tin in hi a hnok noya kom ve chung chu in ti fil 5 ve de wanga yang chuan fridge ka thilda ikutin lo khoi lo la ka kor lei kor machine a noi pul lo bukang che ati chuan a ei lo talutuk nangpo Mr. John Jin Ho I room le common room ba khi pel lawang che I pel chuan ati lai mekin chawze thian Jin Ho chuan engtin mo min ti don alo ti saka katanang che I taksa run pela piang katan sakang che ati ve tamaka an chante chuan boruak chu ben dai sha man lo tumbok Jin Ho room tur nokzet chu then tumin Jin Ho chuan a khupa tau thia damdoi hnoi sak tumin ake kor chu lip mai turin atia dim ve deuro ati chuan ka dima lom mong changin ka ti dona lom ati chuan Jin Ho na ti chu arak chaka pona chang chuan lo ngai thla fe fekin an lo lai lutuk ngai tharu lo turin ka ti chen ni lom ni tin a chanu chu alo khaka geini chuan ani ang mikhir lutuk a chen pui tur chu lo soinia ne in abial paso ka khongai zo ke a atia Jin Ho chu a rel zui nuap nuap changria la chuan anin nei thalak te chu lo en kwalin in huero korea alo let ve chia an honeymoon man na tur apartment an leilam chu pandingin a in thaka mutmai han tum chuan changria la lo mu ve chu a mu ve chia hetai ngei ti ati chuan in hui katani ron kirmo tin a hlim ve lutuk in hui la chuan chuak ngal ro alo ti changfak kalna tur ka nei lo kapat min hnu chuak tin baka apartment hi kapa min le sakasin ati chuan khum hi geini min siam sakasin alo ti velia anin how ta shep ringot Jin Hoan aruka in en kwal lai chuan heimi hena changa koldungin auf ngala anu chuan ron kol vele in tuna chuan ka betheiri lo che ka da don ati lai mekin geini chuan kongka aron hong thuta athimsia karum ka jong hu zo lawa atia kan dan siam kha I theingil nga lim ni tin athing zaina chu awona Jin Ho hlaulu tuk chu rak thutin atlan cheta ni in hui kalna tur nei lo po chuan geini kyang bel le chu run tumin za shemap lo hian ka chaw lutang arun ti ngala maktilu tu khian lo melin kaina lu turin I phalna ka momo lo atilia mi pa wang chuan in ti boy lawang tin anui sang ka chungai thil ti kha I theng hilem ni alo ti chuan nang ve ka chungai thil ti ve thung hi ka in nei nai ti chia min rulet le don em ni ati chuan mi ten sha se chu ibial pa zo ka thu saka chen ngai nge yang atia changria le hian bial nuangin en che ring tak tak kem ni mangai na om zia po I she hleinem she thiam tur chuan
mangai na duna ngai sin atia I duna wangin mi bia pa chu chu sak theya in ngai ta em ni ati vele chuan nangangin mangai na ka ngen velo talalom ati meu chuan ge ni chu a in sum zo to lo in hui chu avakek ta shep anin swal thom chu jin ho chon lo shia in arun chhuaka thom ti zoi ve deuh ro nangma chawa I chen lo hi ti hmakin na lut le a tunge khapa kha pa gein molu tukte su mi pain tin nge chen pui thei ati chuan tinge so poso min chu sakle do na mi anni sa chuan atu chuang lo wangche ati ta saka mi pa zong zong hi minute som chungin ka in du tir thei tin panatum ngala adu ngai lo wangche toya ni so ati ri chu jin ho chona she chang ro pui si phok fe hian lo menga ge ni chuan chu tei that feu te chuan chai chu han tum ta che atia do ti soi ati la chuan mi mai chna dot ka soi ve ngai lo in ring to ke mem hian alo ti lia nangang mi phat san chi ngai chuan ani nen chen tun ka thlang fe jok tin chuak ngal tur chuan ati ta kalna tur dang ka nei lo ati chuan kimin hui zana te hi nei ve deuh te ati le chuan vin takhian kalna tur dang ka nei lo ka ti chu atia chuak tura anur lui ve ta ta ka chuan zakta kin a chuak ta ni jin ho chuan rume me ma lo melin engmoi soi kha tuaya engri rupuin nge khatyang thu kha phim khur lo ta kini soi thei ati chuan ka shalom ka soi chuak le to lawang ma se thupreng thei ni chuang hleinem kan shifek thowa tela ti zela an pahnia khan du thlang fil mai ta che mangai na na che hi shaem tin akal sana jin ho chuan motela thil thleng te chu ngai tua chuakin ge ani so atilai te chuan athina kheizar mai athuam no chu khungin ge ni bula chuan kha kha ka number ani kha ka deposit te kha minon thon let le vekro tin achwa santa ni a motor khalai te chuan ge ani so atilai puk chu abenga acham renga athin rim lutuk ge mo ati sok soka sangjunan awom dana mo chuan geinin a chilu tuka alo zemvel china angaya jin ho chuan khanu thil soikha ishe duem ati chuan adu chemi innei puya asom chemi alo ti zung zunga jin ho chuan ge ti chu soipo soi thatheilo kain swan chuak don ati muk ringota kan idea te mangin damart project chu lakan tum mai don nia ati kwal ta vel ringota sanggojia kirle to lo dan ringot chu a soipui sangjuna chuan a thalom kan lo fel ve palani pun tiang te chu a thleng fawalum min ngai twa su bazara chu mete kazwar kol ve mai don alom tin a in la khongai thlak chho vela ge ni chuan a thian nu hne na chuan in hui ne na anin ti dan zong zong te chu a shil fe siam siama jin hoan chu tiang chu a she fe fe kem ni ati pa chuan a hau ta shep chu wangania jin ho kha chuani ati sap ge ni chuan vakolin ala du lova message vathon du chokin poisa kha voina minon refund ro ti tlong hi avathona ge ni chuan khaun ho mela kha ke zon mu nge nge ngai tin zungina va kwal tangala mun tin tanga chuan chung kwalin abe dong to hle in hui kalna tur nei lo po chuan sauna ariak top china mizai dam zok zok alo ni lo bok nen chu hmuna mi te nen chuan anin hial renga ge ni chu ake check up turin damdoina akala jin hoan tunang huna hi chuan kalome ti topro atilai chu angai tua chuaka rulen na hun po ka nei lo ati chuak fe sap jin hole sangjuna chuan am project khoilai chu ril ruha je thian an lo en le a ti ngai na an shat lo em wang chuan sanggoje ya chuan kirle mai turin alo nora a kirle to ngai lo thu hlir chuan alo chang ve bok chu ti lai chuan ge ni chu ron kal hlulin jin ho chuan an thilen lai chu a hmu hlau takhian a shwai chuak ta ngala
ngei ni chuan me che chong thei tak ka nilawa ni zan kha chuan ka thut nyang tin ngai dam chu dila deposit chu refund fat ro tin kalmai atuma ngei ni chuan box su pe in a han hon chuan dukan le cher te hi alo ni in tham no mo ati chuan ai ka hospital bil min pek wanga lom thu soina ni kha ati chuan kalo pomange alo ti fe a chuan ilo kir le don ti na niem a han ti le tek deka thil pe ka wang hian ka lo me ti makin alu san ta da ya office a chuan heimi run lutin unau pa engtin nge engma soilovin ini chwa san thei tin azar boy charchara dam da phian meichia mi pa ni na chen tun chu chalo I chung ten an ngai to lu tukang che tin alo nara heimi ra chuan min ngai to wang mo tin alom lu tuk chuan office a hian I du du in run kal to su tin akal sana chu chuan atilung hnur lu tuk tejun da chuan ngai to tak hian jin ho hi chu aswal theilu tuka alo tia min te ti duem I du chuan jin ho chena lozong muro atia Mr. Hana chuan Mr. Choi chu vatloin in hui a hmu chuan milpo lo mel thapelo Damart project chu I chung ko ta na chin chha tlak takani donani ipa Mr. Choi yang chein nangpo miro pui takini te tin atlon khop maya lemziak man to tak thil pe katan pek tela tumbok Mr. Choi chuan damda phian kapa ne na inkung kaina chatak in nei wang chawa mire construction ka thlanga ni chuan itan po ain hmu sit thlak lu tuk dona sin tin akal sana Mr. Hana nui mel chu a chuai roi roi thei changriala po local vein jin ho te lu turnen chuan anin to ka chutkhom na chuan Mr. Choi chuan thua soya Damart Museum project a director hi kania he project he project danglam takani dona kan thil tumpo adang dai bok khovel thar siam chua kan tumani tin anlo phun murmur mai Damart Academy hi square meter singa sangkwa zawani dona dollar tluk leding on zali hi budget ani kan collection pholan na chawani don lova artist ten an thiamna te an ti pun theinan room zanga zau tak vek sem sak ani don bok hemiatan hian kan architect role te hi in idea chatak tak te run tho khoma proposal chatak run theilu turin kan som chewani atia proposal chu ni sompali ma theilu vek turani bok anni pathum chu in to khom hlulin in hui chuan jin ho ne na chuan ni zan kha azia lo hle mai ati chuan changrial la chuan ngoiluk hey kimin hui hepa nen hian ni zana inom du na mo ati chuan jin ho chuan ti thinrim bel chak tak hian khatiang wang khan ka hnai pha sot jok che in ka shia alo tia changrial la chuan aron cham ngal ta buan buan chutia anin ti boy fe lai tak chuan Mr. Hana chu alo thleng ve chia changrial la hne na chuan nangma ya hniam zok chunga that chhuat tur che in ka ti che kha in la fel chapo tak khian ron tia jin ho chuan tharum thwa in beina ka chawlo ani chuan apoi ka tilo kalo chak lo ani chuan lungtuma hum ruk wa ga niang tun chum chu fair takin in beyang ati lai chu Mr. Choi chuan alo thlir renga kara chuan Mr. Choi hian jin ho hi angai ven riawan tia atia changria la chuan talent ringot wangin achak thei bi khleinem alo ti chuan a soitum chu lo she thiamin khatiang mang khan achak thei to lo tin inupui chu I bechale to em atia phok ta khian ipom to ti na mi alo ti hlia ya Mr. Choi khan khanu kha aring mel reu mai mangchang kai ro atileta jin ho chu man mo takin damdoina atlan luta a in sakna a chhorte chuan accident lo tokin pakhat chuan khai nei tu wang ve kha lom alo tia a in saktir tu pa chu lo tla chhiain
Philippines alo tlan bo hi lo ni ti chuan hlopek na tur chu lo na pu ka andam toin bilpo chu apeta vek sangjuna mangang chuan tilo turin alo tilom loma an company po ading ve changchang chawani si ti chuan jin ho chuan kalutang sango je ya chuan kalut chhaleang atile ta ni inavalu chuan khoi hmun mai po chu alo hnuk e mem veka ngeni run ho ve chia chuan limlu tu khian irun kirle donamu ramen korun leya karo eyang ati chuan jin ho chuan a kai chuak ta dor dora va bazar dunin in chung mamo sang sang chu an lei kwala puisa an lo ken lo ve ve awang chuan jin ho chuan a mobile cardin alele tange nge a an ho le chuan dokan balpo chuk mai chu khoin engting nge in ti fainun hun ber atia zan khatlek rak turpo ni la mishing pa ngai lo lutuk ne na chentun ka pe lo ati chuan mishing te chu kan boi lutuk hian kan in ti fai man lo fawalom ti pal chuan abra chu a ke hian an hul phei zawa a hming sango je ti nen po hian a in mei ni sia em ni ati le chuan ka tiang ka ti faiang chuan min chwa son to lawang ti ro ati le hiam hiama jin ho chuan ge ka ni ti i soi chwa to lo chung chuan alo tia ge ni lom lutuk chuan lutuk tlat ge ni ti chu ka zep ta tang nui sin sen hian atia ti chuan jin ho an a kola ya piang chu man mo se thian ati fai ta zung zunga chwata no dan te chuan alunga dum thei thlot lawa ama chuan ti hian no tur ti pa chuan anot zota vek har chwakin ge ni chu avapana ani chuan a in lem chu lo thlirin in khwalte lem tur chuan iu patolu tuk avatia kanu siamania furniture designer ve thawania ati chuan anu thito ti thuan soilai kha a shi chhuak soka runnui sangin milim pakha chuala hei hi jin ho ani hi ati sapa zana chuan changryo le nena an thala ka pai chu charlein in nei ni le rasur hnuaya uite kongbo wangin ka ngai che hmangai na ni lo khongai na chawani ati lai chu angai tua kir le a pai ta lo chuan alalut le ta ni zana yongchoni arun len chuan in lo fight e mem chu makatia jin hoa lo le thua shil chuan iti chalutuk tin tunari chuan athu thui no mangche chuan nakina thil dila nuam mayang alo tia a modela ta na lo hwal ru hi lo ni un ho omna ka shia tin a gestu apea a pasal detective ya na lo chui sakhi lo ni kalome atimol mola jin ho in bwal zo towela ven chatma chuan geini chu aron lut thuta phok se thian atol le tanghal rondak chale in ka kontek ka walawa tarmit ka bun lo boka engma ka mu chathei lo reng reng awatile a jin ho chuan engthlok nge mo nei le kum som thum ka tin lo ani chuan athiam lo ve ka niang ti bulbulin amua a chanu bula chuan ka kontek ka walawa ma se ka mu vek tho tia a shil ru sur sur chu ngai thlain he tiang tiat vel hi ati chuan a chanu chuan tiang tiat lek himo ati chuan jin ho thin chu urlutuk kol dong zuin heimi chuan inu ka zong hu zo lo aron tia chuak ta ngalin anu bulawa thlen chuan nui sukin nang mai na mi lo kala ka chu ve thengem atia mel chadewin nang ma kal lo tur chein ka ti che kha a han ti fiam vela anu chuan man nai hun te chu soin ipa khan heimi mel chat tur zia te le kan palia double date kan nei dan tur te kha aswang to china tin ami tui run luang chuaka vachut nain ka boy thelu tuka chuan office nai dewa ka in suan luta te na shila ti chuan dak chuakin khoilai sunge kanin hlui khale ati chuan itan kala kir liang tin atiam fe sapa ge ni chuan un ho om na chu lo zongin chuta chuan peter hi lo oma
un ho pi lo ni local naila hi min han chiarte un ho hne na chungin ania alo tia a han nen chian chuan lon puk na lekha zo ka lo ni ge ni chuan chiar derin kapi du tak ka buai chin lu tuka ka lo tlo theilo che ni atia api chuan chuang takhian ano pan lai chang tuin a fil theilu tuka tin alo nui san sana jin ho chuan an staff te zanria lo kil puin he damart museum a hian kan company hi ain hada chataka kan thotlan thei ka be se tin no chu an dom hawa afa ho chuan geini rak chul chu a heta man mo se ta falutin ani chuan kharnghal ro alo tivat enge irak fakan ni kha tak samoi takinei po ni hleilo ti na khara in la sha thiam fashion hian ni tak i du zong ani lo tak atinia ni a vakolein min puiluk thayangem ka contact lens ka thlawa avatia portal hamasatura ti chuan a hawe me i du zong ani chuan lo kha tin an zong dun ta a geini chu tol thudonin jin ho chuan lo men bet mana jin ho chuan geini chu amel tawang wang a dara lens lo tang chu lak sakin an lai dun hu mai barbecue ai tura chuapuya chuan somin kei to lo tin a hnar thaka aril cham thu chu phun khum char charin angai thei ta lo chuan a thae kalang atita a chinglu tuka in thuamin aron chuaka kha I hadonim ni alo ti hu geini chu reilowa chuan ruita in changrela thla chu a hau ta ngek ngeka jin ho chuan ho tuang hmiang ati lai mekin Mr. Choi chu a chantinin an lo lang fe hlola geini a chong tam lo nan chuan sa chu a bar chon bathroom mang tur chuan thovin jin ho chu ama chau chuan a chua abula meiche pakhat hian zu lo le sakin amel tai hle chu thil chu chunu pasal chuan aron musi jin ho chu aron chamta kanu pui hi ilo chhai fe lem ni ati lai chu geini chuan aron muwa rui za thian kapu engei tia jin ho hi chutiang mi chu ni lo geya lo mani aron ti tamaya an meng phok dun ngang mai Mr. Choi le chuta om ve zong te chu an ron hoi ta chapa jin ho chuan thinrim taka chhuasana tumlai chuan geini chuan ka wale ta rual fek ti ka thei hila aron ti zui le a thinrim taka poisa da sukin a chhualam chuan Mr. Choi chu chebaya buka Mr. Choi chuan lum hmel ta khian alo nui suk an ho konga chuan thinrim ze thian voyeng zat nge gei chungchang kha soilo turin ka ti che ruivya po nila ati chuan geini chu mitui tla zoi hian a chapta bai phaya ka thiam lo ani khapa khan an hnek che kha ka hlaulu tuka tuna chuan dora om zong ten geini ten sheta fek mia ka ni hi atimol mola chathlazuin akal santa dai angai chu a thathei le ngang si lo valet lein kai tho tum chuan akerek bok kha na tilia anin pu ho ta nge ni inung chu alum hle mai mi tin nung hi avot veke mukalo ti china ati sap thutlenga chuan ngat chorin mut chatira tumlai chuan geini chu aron menga engei ti aron tia man chuan niang mai hian alo om vamu pheiro tin akal sana hlimse thian avan chatak mi padang chu nila ka hlau ngotang ka ke khoya ma se engkima cha em thawa atia intipang chang lein a ke na thu chu a soita ti chuan jin ho chuan me sakta in reife me nuwa chuan in lwa tu ka ni hi I chia lo ni lovin tin akala ge ni chuan ka ge in lwa tu kalome ati zui le ta sham